pasal tha chuan vora bung som pathum na ziak tu ti sil nun tluanga edipa tau chong chiar tu ange na khol sing fawang hun lai ani awangin ni po atoi ta hle mai bu thar ma pol chai kong long te po an rain an tul zum fer fur ta mai thlai ra ilo fashan lamakal ti lawa chuan olen lai ani boka sul lo fe po an tlem hle mitin mai chu in lama hadam takin anom deuh fur lombok zamria chum hun lai ani ya lal sai thanga khuwa po an tlangwal rual rammu te ngai tu aril ru reng chumin chhun ni an hmang liam ve mek bok an chanchin ngai chang renga anom lai chuan an khotlangwal rammu chuak ta zinga mi pahni chuan khochung an ron lut lal maya khomi puiten chung tlangwal pahni ten lo mu chuan an ngai a thazan lo hle mai ma se chung tlangwal pahni te mel a ero ngai that lo na tur chi ni ina lang lo thung pachen khat te chuan chanchin an ron zot ngal thuaya an ni po chuan hadam takom tur le chanchin lom om kengaron kalan ni thu in an lo chang let ve thuai boka lal ina lut ngalin lal le khon bolu pa te chuan an lo dong song thuaya heti lai hian mi puilam poin thu chiang jok se chak takin lal mual lam an ron pan khom ve ngal chuk chuka lalin tuala chuan chanchin hnakin anom thup to mai ani lal hne na chuan an thuken nang ang te chuan han soita a tlangwal te chuan lalpa phunlian thangale athurual pui suat pui kholal vung zalian ata chu kan man to a tuna hian lalngur lian a khuwa la cham pui an ni riani lalngur lian a chuan phunlian thanga chu ikut nge ron thleng turin le a chung thu po nangma nge in rel sak turin inhena a hlan fel to a chuti rual chuan suat pui kholal vung zalian a ero chu akut a hlan ve turin angen bok che ni ti in an han saya lal chuan a khon bol te chu han rod kual ngalin lal ngur lian a duang chuan ti sak ni ro se ti in thu an pot chat zui ta ni pui tam tak an pasal tha rammu chuak ta te ngai ven reng reng alo om mek le chun zan zoma mut mo nar mo lo nei ve te hne na chanchin lomom tak puang zar turin lal sai thanga chu aron ding chuaka an chanchin dan ang te chu kim chang takin a khomi pui te hria ta chuan a han puang zar ngala chutia lalin thu lomom tak mai han soi zo chia chu kut beng thom po a ring ngei mai an hmela hlimna eng ron chuak chuan lal sai thanga lung po adum tak zetani ti hria tak hian anui var mai boka lal sai thanga khuwa hlimna ron thleng chuan chung tin mai chu tuam chuaka an pasal tha rammu ta ron thlen hun chu ngak lel takin an thlir zui vong mai ani atuk lama chuak le tu ron nia wangin chung tlangwal pahnih te po chu chol hadam turin in lampan turin lalin chu an chu asan ta ngala lalngur lian a kholama ve thung chuan an mi man pahnih te chu phuar hlom tlatin mi pui mu thei tur da ania an hmela ngui lap mai te chu leinat na tel ho lo le chu tian na in an ten ngoi hlom tian an mel da na chang chuan a hriat hle thei ni se zong khuwa an ron lu rual khan po som ngal vekan na phial ani ma se an chunga lal thuthluk na an ngak sam thung an mu chak ber mai chu chung misual pahni te lu an tan saklai mel mu chu ni hialin alang ma se heng mi pui te hian demom na pakhat man nei lo heng misual pahni te wanga an seom na le an tlangwal ten an tot na zong kha thei ngil thei hian an moi mol lawani lal le khon bol te chuan chung zong chuan hai bik lawa mi pui te ril runat na le thin rim na akai tho mai a hria in chung an mi man misual pahni phun lian thanga le vung zalian te chu mi pui mi mir mu phak lawa an da tange nge ya lalngur lian po eng ruai ani bik lo
khati taka phun lian thanga alaka haril rut setak mai puwa ahan chadu mai khamakati in athin lunga dam thaimol lo phun lian thanga bula chuan vakal hna in thin rim lutu ka wanga chong se chil deuh rap hian thisen zomma suila una wang chia in chain heti khop hian ni laka that ka chuwa hetiang hian mo ilaka ka that na chu zo zai khamin lo thung rul tak ni iang poinge mo ka soya chuti fakawa min huat tak mai le lo ngoi takro ithil ti man chole tam takin ila seng don chawani ati khar maya phun lian thanga chuan thamlo mel takaron mel letin idu chuka chunga hian ti thayalom ma se kathil ti zonga khan in chir na ka nei love aron tilet ve saka chu thu a sai chuan lalngur lian chu thin rim zualin voile khata phun lian thanga maya tak chuan richok khopin a han beng thuai maya phun lian thanga po in ring man bi khek lo le chil bothat in a thlenok mai ni phun lian thanga chuan thin rim takaron enin kadam chhuwa kani ngai chuan kalaron kirle molang tin arungal ngala chuti lai tak chuan an sir lama tang chuan kaladam don ani ngai chuan phun lian thanga hi athi angai thungang ti ri chuan phun lian thanga mit meng chu ati phok na sa hle a tu rol nge ani ti po asa chiang nge mai chuan vora chu ron pen phai nai zelin rum zeta phun lian thanga mit taka en chung hian ilaka hian za chungai lawila kho eng hi imuto ho lawang mole ma se kan lal sai thanga za ngai nei roi dong phak ngu tenge ma chu le a han tial sen zui zata chuan vora mit menga mu meu chuan lal sual le lulan soi phun lian thanga meu poin amaya khup ta zul mayani chuan vora le valu pa ta chuan lal du sakna dongin lal zupui an kil ho trai maya chuti lai chuan lal sai thanga hne na an mitir ta chu an ron thleng ve lol mai boka lal le akhon bol ta chuan an dang char non nan zuno an lo hlan thuaya chung tlangwal pahnih ta chuan zakti hriat tak hian an han nar khomoi ve takna in atopa chuan zuno chuan dom ve tange nge ni lal sai thangan an ngen na ta chu lo pom sak tian hriat chuan alom thiam ngei mai chuti rualin lal sai thanga hne na chuan lom thu soi sak turin chuan vora le valu pa te chu a han cha ngal boka atuk lama an kholam pana chua an ril ruk deuh thu te soin lalin chu an chu asan zui ve ta ngala jing khuwa vara tuk chuan ai kham rual chu ngal mai turan nia wangin chuan vor te po chu an thaiang angin an lawin pu cha lok ve boka kar lawa ni po ron tlang sangin tuk chuan te anei zo nu chuan phun lian thanga chu kut phuar chung le angong a suiwal chungin lalngur lian a khuwa chu an chu asan ta har satna le boina dang om lawat luang takakalin kar konga zan ni zet an ria nu in an khuwa lal sai thanga khuwa chu an lut ta lol maya mi pui thanem fe chuan lo hmuakin chuan vora le valu pa ten ma an ron suaya an hnung chia chuan phun lian thanga chu a ngonga hlin chungin dim lo baksak hian tlangwal pahnih chuan an ron kai boka chu mi hnung le a chuan tlangwal dang zong chuan hnung ron dolin kho chung chu an ron lut tangwa ngua maya lal le khon bol te chu lei kapuya ron ding chuakin phun lian thanga hmelan han mu chia mai chuan lal sai thanga hmelan na tam tak ron lang chuak chu a khomi pui te po chuan an la hungai reng lo tun ma an chung ko in ngir ngau na thu le hla kha lo da thari ta po ni la tun nuwa alaka phun lian thanga che jong tho dan ringot po hi a chung thuwa voi thum thi na nga ya thi thaina tu rel na tham chuan ni nge yang le dik tak chuan lal sai thanga laka hian phun lian thanga hi chuan dam chua thaina hun tha a chaw voi khop mai lal tuala chuan din tirin mi pui chuan an hual thup maya an hmel atang chuan an lal chuan ti hlum phal na tong kam khat lek han che zau ni se an pot dal ngal du don chiang sa mai si chu tiang din huna din ta ka chuan phun lian thanga chuan
a chan siat zia a hai ho lo thil maka thlengte ni ngot lo chuan atan dam chuangai na hian a se to lawa leilam bi reng chungin angoi ta reng maya lalsai thangaron kalpo chu huom poina lang lo lalsai thanga chuan phun lian thanga chu din chilin tuna chuan I hun aliam ta khatti khopa in midiriam na le mu sit na in lan tir nuwa po ngoi chuin kan do sam thina ma se nang chuan du tok zai rel lovin voin ni thleng hian min la zui chang renga tuna chuan ka do theina pon natin tabik love ka khomi pui dei za lovin nang anga thuna ina diklo taka mang thin chu ni la email ka mu rual khan ka tilum ngal nge yang che ma se kei zongin kami te du dan takin ichunga po ro ka relang a hantia lalsai thanga thu sai chuan a khomi pui te chuan he kher mai hetiang hian tulal te ma in anti an la sengai lawa lalti amoi ani lo na engemaw chen po hial ta veang ma se lalsai thanga chuan chu a poisalem lo ni ina lang adu dan ro rel theile engkim kalpui thei chuan ite meu mai chuti laya an hming a han lam rile ngat mai thin chuan an lal ngil nei zia le ami te da poimo thin zia chu atilang chiang le bok chung zong te an han mu chuan an lal chu an za thar le zual le ni asayang nge in lal sai thanga chuan mi puilam aron hoya phun lian thanga chu eng tiang sem na pek tur nge ni yang ti in a han rona mi pui te po chuan an lal mewin chuti han ron ta ka chuan du dan le sai tu chunga aviau ma se an lal sai thanga chuan rin tok zia le an za zia lan tirnan lalpa kan ayo in nang kan nei chelom idu dan le ro rel danang ang chu kan pom thlape ti in an ron chang le thungani chung thil zong te chu phun lian thanga chuan a mu in mak atia lalsai thanga chu angai sang ta hle maya afin na le aril ru that na in midang te alom thiam zia a mu lek phei chuan aril ru an in tluk lo a in ti hle a aza thar le bokani lal le a khon bolu pa te valu pa te le chuan vor te chu phun lian thanga chung chang ngai tuin an thu khom traya lal khon bol pakhat chu ron tong chuakin phun lian thanga chu damtla kani lo zia le thi dan pa ngai thitlak ani lo zia chu dim na tel ho lo chuan han soi ta piap maya chu ti rual chuan lal sai thanga po chuan ni he mi suala wanga keile ka khuaten kan top na sat zia ka mu hian alu tan sakringot po hi to ka ti ho lo mai mual phau ta ka sialanga chai nuwa khai hlum ni ro se an ti chuan an lungoi tlang hle ti ria takhian an lo butliar clear hloma chuti lai chuan valu palam chuan phur takin chu tak chu lom kan du thu sam chu rei rial lawin vo in ni la hian chu thil chu ti ngal mai ni se thamai lom ni an han ti ta ka chuan lal le a khon bol te po chuan an lo rem ti pui le bok valu pa ten tlangwal rual chu kau khomin lal thu thluk na an han sil zet chu thoma thaham ham kher mai phun lian thanga chu diriam zetin a ngonga hlin chung chuan an chai kual chanta a mi pui ta chu an au dura a kha tokin a manin a hnung zang ripop khopin an lo hlap le thuai chin bok chu tiang reng chuan a chau hnep thlekin an chai kual ta a chu mi hnuwa a ngonga an hlin na hrui ngei chuan an khai hlum zui ta ni chu tiangan melma pa berle athurual pui phun lian thanga le vung zalian ate da that an ni ta ka chuan lal sai thanga khuwa po ama angin aral muang chho ta hle mai chuan vor le sai thang pui te po an hanin zui ngun tak dewa chuan tlang an thang chuak ve thuai mai boka lal sai thanga khomi pui te po chuan chutia an khonula le tlangwal chuan vor te pahni hanin kop chu in me an ti in ti boy ruala an ngai lawa cha chuan ni ber mai ma se khokhat nula mel tha chuan vor ve tan fam chuan hel tu le bai sei tu chu an bau mak bik lo rual kom thiam ti taka tlang an thang ti mai lawa chuan
เซลกายตูรขบเลมิดังเตมิดคำขบหันินดูนลันตีระรออันในง่ายเหล่าทุ่งมิสิงตะเฮียนกันนุนาเฮียนลิมนาเลลอมนาตัมตักกันตนรัวลินลุงไงเลมังอันนปอเฮียนหุนเรมจางเมลรานจุงินสิงฟ้าเตนุนาเฮียนมุนจันเหล่าตุงเวเซกบกซีอามายรอจูทิลเซียมซงจิงจุงนุงเบร์นิไมละกันตานเสียดลอกไทยละนิเฮกซูมาเซลุงไงมังอันต้องเหล่าฟ้าตุงไงอมไทยจวงบีกังเลเตียเฮียนกันตอบเลริไมซงง่ายเลสีชินจวนีเบร์ฮิโมจันขัดจูทิมลิมจันเรียคำนูลกาเฮียนส่วนวอร์เตน่าจวนทันโซนจุมันโมตักเฮียนรอนลังลลมายะส่วนวอร์จวนทันโซนจวนไปอินเชียนป้าจันินจีวรอนลังมาเตนอลเวเลยบามิรอนชิงดอนจวนเอ็มระวังจุโมนุยสังเฮียนเลาติทัวยะทันโซนจวนนิลาลเวเกนี่เวเตลุลลกาเฮียนเลยบาจะใส่เลาใส่ลุมบาตักเงียลไปอินในนางมาเลตะกากเชียนจันินตลายจูกันสปุยไรไลรอนหอมีเหล่ามายะสปุยันให้อมกันเชบกสีเหล่าเนนอังไงนัตักปอเสียเทียมหรขบมายรอนตียะส่วนวอร์ชวนอฟมักเลเซลเฟมเลมีกุดตัวเตเหล่านิซอกไม่เหล่าโมอินสุกเจียนต่อแรงเอ็มตีอินหันจอดเลตาทันโซนชวนนิจินเดกไม่ขานรอนหอเหล่าตีกันเสจวะกษียดเวเลกรอนสิลงาลเจจูเนียกระชุงเตบุลาปอมิดังเตกันติรัลเคลพลังตีเหล่าทอนทัวละสอยดาร์เหล่าตูรินกติรีนีค่ะเหล่าตีเวบกะส่วนวอร์ชวนกเชียนเหล่าวะเพลากันอินเสียมหาลังตีเลอเจมปุยเลไอเตปุยลักชัวไปอินดิติปาอาศิลายทอลปอดอจูอรัวงาลบกะอามาโมตูรังเตไออินคอมกิมนูจวนอนุเนนาจวนทิลอมดานตจูอาหันสิลซุงะชัวจูอรัวตังหาลันีพิธันชิงิจวนสุตียอฟปะชวกตูจูฟิล์มคุรตูรินอาจาซุยมลจุงินอัคลีเลียมตะฟงงะพิธันชิงิจวนอฟปะชวนวอร์ชวกตาจูอังไงตัวซุยไม่มายะอปัสลทั้งเจ้าขลาดัมเซอฟปะฮีอวันช่วงรูเวดอนตีอินอังไงตัวเนวะพิธันชิงิไงตัวนปอฮีออมเวคบมายะอันป้าทั้งเจ้าขานส่วนวอร์หวยเซนเซียอันหันสิลจางตะเฮียนมีสิงะจวนติลังเจียเหล่ามาเซอันนูปะคุมไลจอลตีเตียเอรออฟปาจูอช่วงเวชินเลเรงนี่มาเซปอนละไม่รออริช่วงไงเหล่าทุ่งส่วนวอร์ช่วงตาจูทันโซนตะอินอวัตเลนไปจวนทันโซนปอเหล่าอินไปอัดตัวไม่เชิดตะเสียมินสปุยบ่าวนั่ลำปันจวนอันช่วงต่างหาละขวดเทียงอินทลายังชักแกกอกบกะเรียกลวินสปุยถะนมัวลำปอจูอันเทงตะทัวยะสปุยนูมาปอเหล่าอมนัวลมายะจานทิลเนียฟังเลไม่เชรเองริงอดริงอันเนียฟังอินอันดูอังอินมาอันซอนเลตุกเลมเหล่ามาเซเบยดองลวินอุลุกตะกินนูมาทารันซงซุยเซละอตอปะจวนสปุยนุทาร์ตักไม่จวนมุตาจูสปุยนูจูซุยเซลินทุยวักละวันสุยนูจวนไกปุยเนียกเลียนไม่เฮียนรอนปอลตัดลัดไม่เล่ฟิล์มคุระง่ายตะเลตีปอยสิลสันปานง่ายตะเหล่าไงจงอัจฉริยตะมลเหล่าไม่ทุยปออันสุยมันเหล่าไกปุยจวนเสปุยจูเอาไปนั่นนูมาไงไม่จวนมุตาอันนูมาลันดานจังปอจวนเสปุยปอจวนไทยต่อปินจันขอเวนสัเลตีเสียตักไม่อินอันนินไปนั่นนูมาจูอัตเลวเวอร์วุรมายันีจุดเดียงสปุยเลียนหันนุกสันไทยไกปุยจูเอ็งังตะกเลียนเงนิตาอังติจุไงตัวธรรมะลิงนี่ตินเหติรัวเฮียนไกปุยจวนสรวงจูทุยกัลปุยละวังติอเจียงเสียจูวางินฟิล์มคุรไตต่อปาอันฟิล์มคุรจูอันดำขจวนาตาณปอยหมอต่อปนี่สเกยินอัสเสรวงอันหุทลากนละมาจวนม่วงจางินอันสุขลัตเชียวมายะทุยปออันกัลมันเหล่าไกปุยสาวทอมรูมริชุรียังเสตงาละอันอมนาจังอาลำสมทุมอร์เจ้าวันอีเมลช่างบุกนวยจวนไกปุยจูอาสเสจูอาเลาตมปุยจูนี่อินอาสาวปออตินังยังไม่จุติไลตักจวนอันเปียละมาจังจวนจงรินกทอมปอนเสซุยถวยะ
kar lawa tlangwal rual thanem tak mai hian an ron zui hi lo nia khatia chuan vor te chuan hu khan than zon anu chuan an sepui bo thu le chuan vor te chuan dun chu zong turin an chuak ti sain tlangwal rual chuan an thu hriat chu rang takain ko khomin an ron liam ve ngal hi lo nia anan in mu khom nu chuan valupa ten rem an han ruat ta a valupa thuam luai chu ron ding chuakin an rem ruat dan chu aron puang zar ta a kei pui tom na thang buk chu hualin thei to pa beng chenga thom chu in no kian tum phot mai chu thaber ri in an sia a chan ber po chu kei pui chu ron huang tau viau ma se tun din huna chuan ton lo tur thil ton lo thon thua tha tum kher lawa no bo thei mai anin bei sai ani an rem ruat nang chuan an hanin sem dar sang sanga anin peita mo tia chuan valupa ten maron suain ring tak takin kei pui chu no kian an han tum ta ma se rin ang ani ta hau lo mai le chu kei pui chu ma ai na safe hian ron in so sata hum maya asa se chu chu pui tu anei ti asia jualin kei pui chuan lawain sa senga nekin ron beilet atum tatlat mai le atom na thang bukkar tang chuan ron zuang chuakin aka chung sen huamin thinrim rola chu ta hum mai ni chu vele chuan vora chuan an tumangin thila kaldon lo ti hria in an mai cher chu an mazona lekko vekturin a han au tura chu hria in tlangwal ho te po chuan an mai cher chu malama chuan an lekko ta fur maya chutia mai cher malama an han lek chuata ka chuan kei pui thinrim po chuan an hai chil ngam ta bik lawa in sau sa hum chungin zoi na tol ta sut mai ani chutia kei pui hnung tol ta ka chuan tlangwal no panglam deuh pakhat chu a phur fal ta deuh ni tur ani mi aya ma pen chuakin a mai cher chu a lap phei ta zuai maya chu tlangwal chu midang ho chuan aw turin tolkir turin an sil thuai bok ma se rol tharlung mol le ngai tu na fim pulo chu tlangwal tuai tir chuan tolkir hnekin mala pan zui ta dewa kei pui chuan azuan tak ngial don a hria in chuan vor chu awm na tang chuan in ring tak le uluk taka silaya kei pui tin ran chung chuan a chuak phei ve ta ngala arin dan ang nge in kei pui chu room hum chungin op niam ta suai mai le chu vele chuan vor silai chu puak ta dur maya kei pui ron zuang chuak tur po chu akat dor mai bok kei pui chu rang takaron thole ngalin anin kar chu hlam nga zot chawani ta chuti lai tak chuan vor ta hnung sir lama tang chuan silai aron puak le thuai maya ma se a thel tatlat mai ana zonga silai chu me pu cheni to lo kei pui le chuan vor ta chu anin nai to ema wangin tumlo dewin silai mu chu an dong thai tlat to ni tu man thal thlangam to hek lo le chuti lai tak chuan tham zona chu ron tlan phein chuan vor sir tang chuan kei pui chaldara tak mai chuan ver sot tumin silai chu a han lek ko ngala ma se a thel hlo ero chuan a pi lama ding te chuan silai mu chu an dong hlo thai wangin tong pong ka ngot chi chuan i ta hau lo mai voile khata kei pui chu aron dok ta phut maya chuti rual chuan vor chu malama chuan rang lutukin pen thum velin dok phei jok boka a chem pui chuan kei pui ron zuang phei lu zona chuan a han sa tak ngeng maya ari chok maya kei pui chuan ron bo fu in chuan vor chu a bo tarup mai le kei pui lian lutuk mai chu khur tangar ngara chuan vor reng mu tu rom talo kei pui la chu ala bok run mai bok si mangang takanom lai tak chuan kei pui hmaya tang chuan thi sen thar lam tak mai heron nam suak triama atu khum lama tang chuan na sajet mai hian aron bozui hok mai bok an han mu chuan kei pui chuan nun na reng anei to lo tian sazui ta ni rang takin kei pui ruang chu an han leta kei pui ruang nuaya chuan vora chu himpialin alo muzar mai bok chu kei pui chu alen em awangin
alo che son mai thei ri lo zok khia lo ni a valu pa te le tlang wal then khat te chuan kei pui hnai chil tu tlang wal no pang tak mai chu din hualin a che dan a thak takawang khan an lo zil lai boka a thil ti awanga an van duai teu zia te chu an lo soi khum bora chuan voran chu awang huin avapo thuaya chu tlang wal no pang tak chu a huai sen zia le atluk lo thu a han sil zui boka chutia chuan vora aron in ro ta ka chuan midang ho chuan ngoi ta thap hloma sepui ruang po chu hlom ngalin abop le lam chu alo ei zo man to nge ni lang te siamin kei pui ruang le sepui ruang chu